tu na thala ka kan hmu mek khi lalven hima then tlang khuwa ni a ti chuan hei a bulah hian fridge hi alo lang bawk a hei hi kan soifia dawn ani lalven hima hi Paul som pahnih result chu ka han tha takin a pass a a chhung kwa a pawh thingtlanga seilian an ni a ti chuan thingtlang hnathawk a eizawng an ni a chum leh pai te pawh har chana tam tak an nei ve thina ti chuan thei tawp chu in school kalpa ten a in hlawh thina ti chuan hei tun hunah hian result te tha takin a rawn chhuak a tha takin a pass a chumi pialamah chuanin tuna a bula thlalaka kan hmu ang hian a in hlawhna in ti hian a chhung te a result chhuah rualin fridge a rawn thon haw thei a aizawl lama tangin ten tlanga ti chuanin hei hi a lawm awm em em a naupang en ton tlak tak zirlai naupang en ton tlak tak ni in ka hria a tunlaia pass lawm nan te chung te hnenah sum leh pai tam tak te an dir thina ani ve thung erawh hi chuan result tha tak nen ti hianin chu an naih phak tur pawh an rin ngai lo fridge mawi em em te ti hian a in hlawhna atangin a chhung te a thon chuak thei a hei hi naupang en ton tlak tak ni in ka hria a chawi mawi phu tak pawh ni in ka hria a zoram mipui ten kan lo hriat ve tan han thailand ram a thain ka hria a tun hunai kan ron tilang ani a ama hi Paul som pahnih tuna hen a pass a ti hian a kal le zel na tura pawh duh sakna kan hlana taimak na nen thei tawp chua leh kha zir turin duh sakna kan hlan bawk ani